Hello, Mesa kaniya? Kay Wendy kani, Nikita kani. Wala Wendy hianin ka channel hian kini mizo skincare enthusiast, skincare expert ten Titi na hun kan ron mang do na. Kan thu soite khongai taka milo en saktu le top thlenga kan video te milo en saktu na ma sain kan som cheu ni. Wala tuna chuanin kan tinghal mop mai nga hei topic hi kan han thlia sang ve deuh do rei tak topic khata kan om lo nga ma se topic hi om ve deuh dia ta wangin ka appoint da kan lut ngal mai nga introduction kan han nei ma sa photanga ano pang bera chang Nikita chang hian han chan se a thain ka sia channel ming le page an pon yang chu o channel nei chuan channel chuanin page IG lama Facebook lama po khatiang khanin ming ba ka channel ming page ming kha han soitel ngal se Kaming chu Nikita HOWVEL ania YouTube pa hian mizo skincare enthusiast Nikita HOWVEL tinoma active lutuk lo na chungin IG lama mizo skincare enthusiast ti INKAWM le boka Nikita HOWVEL ti chaupon min search anga min muthayang Kaming chu Wendy ania IG lama hianin beauty with Wendy ti in ka inda Facebook nen hian kala connect chia lawa YouTube po kala mang lawa ma se Instagram lama hian 2021 khan post kanei chana chumi ma chuanin sang ni le som paruk achang khan skincare lampang hi kalo boipui to tuipui to ani berang chu group te kan neya tikhanin community ashan ke mani shimshim hianin kan community kan audience te hi ain ang lo hlom ang renga chu min lo sha sak ulang mesa chat chuak kania mesa dot skincare YouTube le IG ai nang ve ve chuanin ke chu Instagram hi January atang sang ni somni pakat chang khan ka chana chuanin YouTube lama chuanin May tha video masa bel ka posa chu sang ni somni pakhat thawani chu ti chuanin ke ni ho ite ngatinge inlo iti mai theya inon lan de chup na chan te point in ti mai the chen ka chuan min lo she to thonga skincare kan ti tir lama changa milo follow to kha chuan in min she furanga ma se tun hnaya skincare ron tui chil thal chuan in min she lutuk to lo mai thei boka tia video karon siam chani toite kan soi photanga keni hi soi swalo chuan in skincare vlog emo skincare channel emo skincare page ne ma support kan dia Mizorama chuanin Nikita hi nei masa berin ga sia tero IG kenya na masa sheta Jun sang ni somni Jun sang ni somni khan lo chan dei to chuanin keni hi January 2021 kan start ve Wendy nen hianin chuanin ma se WhatsApp group hi anya ga sia masa thum 2020 WhatsApp group ka sia ma skincare group hi ta chuanin skincare group ti to pian ka sia mani chu chuanin an ka share mel hen lo om do na an ron join ve chuanin ka hriat melo ti mela kai an mani kala hriat chian mani chu kan ti HONA sa thin khop mai ta chuanin member po kan tam lo som thum atanga somni in KHAWVEL kha kan ni deuh renga ma se a hlimom thin em ka anwam kan ti tlang thina chuanin hunte kal zelan ni po an lo buaya tikhanin WhatsApp group ten han nei ve le tikhan mani group te han kan buai chhun zom ta chu ti ro chuanin ke ni ho hi chu WhatsApp group khata kan om thowa ke mani pathum omna te kan sia ma ti chuanin engengemo hi kan share ton ve rang thoni thil kal dan te tun haya skincare ads aron tamte maya tin products si sang enge a change chalo ti po bel siang ngam lo khopa fak hi atam china chungte po chu kan ron soi do na tun chu ma hianin in bank atlain in HLAWKPUI po kan BEISEI ni chuanin kan point panhina kan topic panhina han lut leng hal mai la ama sain brands kan thopui to za kan soi them atlang puin he exact chu haranga thopui to man chang to he tuna polo thopui to lo ma wala affiliate angte engzan nge affiliate in nei pui to ke man kan soi ma sabera ka phone ka chin sia bang hianin tun akan eme ka hian som pani velanita chuan hey affiliation te chu kan neya an lo ti top le china a chen khanga khanin
tun nuwa kan ti tira kan nei tun nuwa kan nei sui ta lo hianin pasari vel om karing keima bi ka chuan mo chuanin hey all together chuanin soi mai kan nei mai theya sum ni vel bol chu ka affiliate pui to nga ka ti tuna tak chuan regular tak chuan pathum vel ba ko om to lo ki ma hi chu I ama kha chuan som panga don te kha ani china ma se an han ti top chho ba ka an ma ni ina biak zui theilo te an om fo wang khan tuna chuan regular de le actively in pathum vel ba ka nei cha lo ka han list chuak ve via na ma se actively le 100 tlak tak tak kha chu pathum vel ba khin om cha lo ke ma bi ka ke hi a hlom ang renga a shan thewa han soi tur hi han soi hi a har sang renga a chan chu mintra te khatia ang chi sang sang enge H&M te kha hlom khat ang hianin akal zel thina ni chu wang chuanin khatia a hlom ang hlok ang chuanin panga vel ani ang a chu tiang velek chu entirnan naika a te po brand sang a tam nu tum ta khatiang khan chu tiang ni lawa a single ang top ang kha chuanin ka nei mang to lo ta a brand mal ang kha chuan ma se a hlom ang hianin I ka kaltir na sa to ta ba ka advertisement ang chi phei hi chuang ke phei chuang ka ti lo top ang zo ka nia chu soi kan soi zel tu ra ngai lang yes nia kha po kan ron lut enge topic danga sui na chan som om tu ra ngai ang chuanin pathumna topic pathumna hianin tunai skincare ads kan shet chawanga ke mangai pon ka ti thawa ve thawa na ma se ana song chu ka ti chuang lo ta kan ngai dan nani chuan in ti lo top ani tero ads in ti lo top a kan soi lok du chu ke ri chu skincare page channel kan siam atanga honest reviewer na nga kan nia hey fuck na ai chuan poisa po la lo nam kha kan ni ve thina ni tin brand ina hei ti ro alon tiang thlap ti du lo ke mani experience atang khel lo soi du lo hi kan ni ve a chu kan dang lam na cha ti vak lo kha chu hei chu ka ti lo me a kan nol mak ngam ve ta ni chu tiang akal chi kan ni wang hianin kan content hi chen khata chuan chen khatan chuan a boring chin don tu khian ka sia free wanga du war kha kan de lawa a free va bo huam te kha kan ni lem lo ta chu enge ads tam to emai tuna hianin ke ma bi ga hian kan soi ma sambe ranga chan chu ads ka khoi be wang hian ads min ron bia khian atira chuan kan no thina ni chu atlang puin ma se red te kan lo in siam ve a khatiang ron ngam kha chuanin an brand a that kha chuan ka du thina chung kha chu ka experience kan share lo kanga agency pakhat hian min ron bia chuan ka lo okay ring up ka okay ni lowin ka commercial ka red ka min ron zo ta ka lo shil ring ta ni chu bo chuan min ron confirm ta si a brand kha ka lo du si lo chuan an agency an marketing team pakhat khan mi ron hauta ina tinge ready lo soi to chuan confirm ma ngai ni to kan lock vet to che brand kan shil vet to khatia ngai du le lo chuan in engma hey cancel thei ni lo sin aron tia ma se chu tiangin chu tiang ka commercial ka shil chu wang khan confirm ni ti ka shelawa ka ti ve ni chu mo ka shelo reng boka tiang khan hi film khol kha lo ngai lu tu ka tu nuwa chuan mi ron biak reng hian eng brand nge ka fak don eng brand nge ka ti sak don ti kha ka zot na sa zelta chen ka chuan kan disclose thelo kan shil thelo chen te ma se ka red ka commercial ka shil chuan in lo confirm pal chuan a brand ka du le si lo chuan ka thopui thei don chong lo wa chu indu zo ka mi ka tia mi ron shil ta thlap zelta tuna hianin HK Vitals le chick new chick si ads ka ti chhun ani ta ke ma chuanin product sia le hey rin tlak lo khan ni lo wang le an mani rin tlak ve tak an ni wang khanin pui ti lo na ka nei ta chu ka ti du chan ani ta hey rin tlak le product chave tho kha ka ti du chan ani ta ana jong chu ka ti big chuang lo ta ni chu mo ke ma po chuanin du lo zo te ngai na thot lo te ha kan nei ve ta chuanin enge nang mani chu in ti lo top ta heng ads lo tam ta lu tu khi enge in ngai dan a tha in ti nge a tha in ti lo le ngai dan shim khan sui ve tu awareness tan chuan a chalu tuk thawa ma se ami pui te kan poi mo ka tia consumer ang POV chang chuan hey ads te kan lo muta entirnan kan mit te alo lata kha ta khan
a bel chiana do lem review te chiar chingila review a po fake te tam to lutuka website anga te po khangte kha a chalo a diklo ha chu thlashan kha har me the ma se dap ve de te hi omani chu khatya angte kha shat thiam tumin mani kha injir tumin chiar hnemila review kan chiar hnem na chuan a diklo khat enge moni chen kan thlasang ve thei don ta khami ha poi moin ka shami pui te kan in chiar bel pe na le kan hai kwak ve chi kha ka ngai zir zaw ve kha mi soi rin top kha ke po chu ka ngai pakhat HT ka shia chu mo mi ron fak tira han po ka manglo ka fak ve top tiang kha he ke ni chu lo fak don pone kan mang nge tho kan experience nge mang tak ta e chu wang chuan in kha tiang kha lo om thei don tu ni chu chuan in film khoranga chu an lo fak vek to ta lo fak vek to ta e an lo man le si lo chuan experience khai shem e kha lai tak kha skincare enthusiast le influencer an tam to lutuk wang hin perin karinga i keima po hianin engemaw chen review te ka ziak tlar do ani lo pon video ang te point ka posta i message private message lama hianin a tha I ti tak takem kha ni se nang ni point ni thawanga ti tak tak lo ni lang ka post nang han ti me chu lai tak chu ke po ai honest reviewer kan ni ta ma se a tha tak takem ni ron ti tho khalai tak kha he achang chuan ang ei om lek chin ni chu se soi thum tak how she pizza kom chang hi chu om ve thina ma se I do thei sam hi ngai thina cha ti loila kan share don lawa chalo kan ti chu chalo tin kan share me ya baka atam jok te chu a chalo ti hei ti pong kha anwam lo ve ni chu a chen chu kan ngoi pui te oma miron zo pon a chalo palo te a angai lu tu ka hei chu mang su lo ti top te nom lo chalo han ti top te hi nom lo ta ma se ke chu hei rin tlak lo le lu tuk tu rang chi te hi chu mang lo jok lo ti chu kan ei chin tho tang puin mo chuan kan kal san them pha kha ka san thein ka sha topic palina kan lu tanga skincare enthusiast le skincare influencer danglam na kan shiat tiben enthusiast le influencer danglam na kha om ve lu tu kan ya e keni hi enthusiast kan ni ta influencer remote lo de tiben influencer chu engpo aron faktir ta ni e anlo kan ba social thei po ni chuang lo ta chu lo ti ro an tia an e zon na ve tho kha nia kan ba social thei chuang lo kan ba social thei big chuang lo ta ma se ke ni chu e soi nu enthusiast kan ni na lai ta kha e chu lai tak chu kanin an lo ve na ka ti ke ma chuan in mo chu soi ke ba nge po e cha ringo ta po du big te kan nei ta a zong zo kan la big lo ta ani point ni thawanga review tu shim pon PR don tu shim pon influencer hi chu han DM hi chu ki chu nuam ka telawa skincare blogger emo enthusiast ang ni kha anuam ka je zo ka comfy zok ta influencer han in ti don chuan ads ti hnem ve ngai ni chu influencer hey influencer ang ni ba reels pe te ngai content siam pe kha ngai to moi mi mu nuam ang kha angai ta ke ni kha chuan khatyang kha kan ba kher lo a chan chu a product chat lo te enge a work dan te enge a tho a kan ta video kha enge ka siam chan ber kha a product kha a thale chalo kan soi tum ber an ta ke ni tang kha chuan moi deu ang kha apoi mo lo ni chu influencer deu te kha ngai san lo ma se kan product review kha achiang tu la ni alo ngai tha tu in ka man chi ani em ka man ve thei chi niam ti tlengan a sha thiam tu la ni ke mani a chuan kha ke ba pot ka hi ka tu mani chin ni chu ta real se rang ni real step chu lo toi ta tin sei do kan lo en chape lo ta ka real se ka voice over rang thei to pon ni chu ke ba poi ke thla sung thin so ka chang chuan chan chu soi kim ka du thin sia soi hey one hey minute khat le chan vi ai re lo sha phi ka du thin ni chu tlang puin ma se hey chena chuan thei vek big lo ta kanin opposite chak kanin so ka ta cha ka chong mo tu ka speed ta pagai kha e skincare video te po kan siam chan chu khatiang a product tak kan du wang kha share chen tir mi kan audience share chen te kan du wang kha ni a chai mo a che mo kan review to chuan ani na kan soi mai ta ni reviewer khan nuam kan ti zo reviewer khan nuam kan ti ta
mà sẽ tụi năng lại cho nên influencer run chuộc tấm tao run chuộc cái skincare run thì ta muốn nằm đều đều in hay cái chi đều đều khan tối tết để in ắt chặt nó lại cho khan run suy to ắt chặt nó lại cho run suy á copy paste thấy chụp brand xin chụp lâu suy run thì khan thì ta anh mà đi experience em lo brand xin thì run thì khan thì ta chụp lại đặc chụp ni bui te pon kan thia san thia mangai ka ti ni bui ten hey ven su se kan ti na ni chuang lo ma se hey kan mu zong zo kha lo oi ngal bok do kha thil ti chi be kan ni lo et si chu ka ti pe lo chan chu hey rules an han set chin hi a pe om lo ka ti ni chu kor hak tur te sam tha dan tur thleng te khan an ron set chin ani chu kha kha a pe om lo ka ti a thap ta ka tiang khamo hey kan comfort zone changin ke ni chuanin kan ngai dan kha kan va out chwa pui kan soi chhuak top ta I rules and regulations hi brands hian I a shelo tan po kan soi shimanga brands hian in hetia ang collaboration te paid ani mo unpaid ani mo tiangan ron ti hianin rules and regulations hin ron da thin ta kor hak tur te samda dan background thlengin engkim hin ron set thin ta ni or no jewelry no colorful items ang chi te kha aesthetic thei ang ber tur te khan ron dita sunlight care ngai te om na lo dam de ke sa lo sa te to kha kha ni mu chala to hey artificial lighting te han phal lo tlan zela chen na chan mo ke ni chu ati ro changa kha kha kan thil tum ber kha ani lem lo ta product kan reviewa kan experience kan soya kan skin type ang lo nei ve tan advantage lo ni ta kin mo khatia ang kha lo ni ta chuanin I enge skin type ni lem lo tan te pon a he chu ka man chi ani lo ani hi ka lei le lawang INLO ti theina tur khan I ani ta than chu tu na hianin Indian brand sa te po a chang na salu tukta engber nge ka leyang aman tlom ka du thau sia ti te tamzo kan ni ta tin Korean le Japanese te heta French te Spain te thleng in hei ban pha ka hian atam lu tuk to ni India ron thleng hi chu ta tak chuanin I man ber tur hria da lo har ta advertisement atam box si a I kan mi zo pui te nge ya chang pon hei chi sang mu to Facebook a lu ti lang lo om ngal mo Instagram a lu ti lang lo om ngal ta khang nge advertisement zong zong kha a traffic community mei tur khan I mu tur lo tam ta chu khang te ne na voina I kan thil tum ber po khang te nen khan ke ni chu kanin ang lo ta ke ni chuan kan review kan soya kan soi mei pya lama a I nge video music te nen te po kan han ti ve chai chang te po lo tam ta ka lo soi be lo nga khang khan reels te kan han siam ta hi fakna mi hi ads mi te hin ron tia hey ads ti hashtag hi chu kan man lo chuan fakna ani lo ani me ya mi ina ads ti hashtag an man nge angai ta ni chu advertisement ani chuan ma se khami kan man miao lo chuan ke ni kha chu dik takin ads ani lo ani me ta khata khami ka ra khan hey ads ani ron ti ngai khopa ads tam lu tu kha ave omani chu hey ads ani ti lia khu ang tek po khamo mi ron so zela mi hian brand sen Mizoram hi an ron target lu tuk na sa lu tuk hi amak katia ma se skincare kan mang na sa ve bokana kan thiam lo te pon ya kan sei na se ma se alo mom thawa lo mom chu ma se ads an ron ti fak hey brands sang an effect brands hi an effect tho ads an ron be na sa lu tuk hi mizo chu rel kai shoi LAWM kan ni se hilai ta ki boy kan shat tur chu vai ho hian hey brands Indian brands ha te po vai ho hian I an ma ni budget an man nem na tam ber hi chu advertisement hi nia hey khami khak kan shat ve karangai ani lo chuan an invest nem zia kan shat lo chuan in boom tir kan me ka soi thiam cha lo ma se hey in shat thiam brand sang khatei chu kan shat ve me a po Mizoram ron target riau te hin omaniam North East ron target riau te abikin Mizoram hi min ron target na salut tukta I tun thla chungin chumi chu Mizoram achangin achieve angai tiang zong te poi an ma ni lama chuang goal an set thin ta chu nya he video ina atum te zinga mi ani bokanga kan lo shat tlan ve me atan chu advertisement na zong hi lo ring vek lo
ilang ti kha I she kan ve mu ulang kan mu le kan ni share kharin hal top kha fu bel lo Aming advertisement yang kan fakna ani ti kha shut up pula ni tin o ets kan no ti ni pon kha fakna ni to tho a faksia han ti le shan pa tu khom to an ron faksia ti vel khamo bi fakna kha ni to shim shima he an ron faka a chaim ron tiang chi kha ka tong na sa ta ke ma po hian fakna kha ni to shim shima kha chun fak tur chiang sa kha nia e khatai tak kha e zo na ho te te chang che ve lo hi tam chin ni chu ni chang che fal thei bok o sia chang che fal ke group zong ne nia no le anexa kal le ngalila brands ne na tho ho nge agency kal tanga brands ne na he agency kal tanga brands ne in tho ho kha tiang kha nang mania enge thano min ti zo ke chu freestyle agency kal tlang hi ka do lo la in kal tlang lo shima brands ne na han tho ho don pon hei ka pe lo top hei miron zo po hian collab pangan ti po hian collab chu ka pe lo pe po ni se pe lo po ni se a chan chu mi hun timeline post ngai te oma timeline hi offer an nei chunga post ngai te ma ka pe lo kha ke chu ka du huna ka zan mut thei lo huna po ka du le ka post thei nga kha ka du zo ka te shem hei ka pe lo ka mi timeline strict te ha ka follow pe lo ka du huna ka du da ni hei shoot to pa post to ha ka du zo hi ka te chu vai a collapse ka lak lo na re tol du ka ti te khan kala avoi khat chu bak chu kala to lo shim shim ka sim angani chu a chan chu free dewa om top kha ka du hei free dewa mani du da na ti kha ka du top ke chu collaboration hi chu han lak zau zau chang hi ka nei ta ma se atlang puin chu nga po cham a poisa hyang kala lem lo ta atlang puin khatiang ani wang khanin I enge kaman huna ka lo ti don nia tun thla chung mi lo ngak ru te kan ti pop mai zela tu achang phe chuan thla khat chunga I shoot man lo chang a chan chu le lama chuan ke ni ang chu I hetiang page te kan siama YouTube te po anianga kan main source kan professional na ani lem lo ta hemi awang hianin kan ezon na berte lo ni lo na lama enge mo chena chuanin kan comfort zone na changa I hetia midang ta na I alo chang kai ta kin ti ngai to na atanga ron chuak kha kan ni ta chu wang chuan collaboration ka lak po hianin chu a timeline hi a zau thei ang ber hi keima hi ka in set ngal top ta chuan I chang chenu te ka lo ni bok nen hianin an ma ni pon min lo she thiam ve me khatia ang an she thiam lo ani kha chuan ke chuan I ka ti pui lo me adi keng ka soi mai de tira lo som tak khania Wendy hi fa pathuma nei to he apalina sang chuak le chep to a tiang khop ba buai chang che chung chuanin skin care content hi la siam ve chang a fakom khop mai kan tluk lo khop ani chuanin keima bi ka chuanin khami brands le agency kal tlang ti vel kha kat experience ve to wangin du thu sama chuan brands direct hi tha ka tia ma se tunang la ya thil kal phung hi an lo thak ve se la mana chuan brands ne kan direct kan be pop popa an mani pon miron biak chang ma ke mani pon kan su biak chang om ta ma se tuna chuan thil danglam chho to agency an ni zel to brands po hi agency a hen ngat deu zel to ni chu en khoi agency nge tha khoi agency nge influencer nei tha tiang chi khan an zong to ma se agency noi om ni nom na chu in soyang che khani ta engkim timeline ani ta chuan kha HK Vitals te na kan boy ni chan po kha modify ho kha ni ta modify agency ka noya kanin link wang kha ni ta an hoi kom chuang lo ta ma se mani khanin HK Vitals factor la miron thi wang khan khami opportunity miron siam sak kha ni ta chuan ma se anwa agreement lo da nang de thilang ron twist boy chho kha ni ta ke ma chuanin ka du to lo lu tu ka ma se hey as a skincare enthusiast tin kan ezona lo ni pa tel wang hian lak chang chu kala nei tho agency through hian mo ke ma bi ga chon ma se du thu sa ma chon brand nen hian direct in indoor theila affiliation in nei pui thei thlapila acha belin ka share ke ma chon in a fair bear bok pin ka share chan chu atia agency kan lo ti puya post kan lo share pokan sales kha lo chap chiam chuang lo mai the views se lo tam ma se so ma chu hey affiliation kan zuk nei puya ke mani sales ang kan a khan kan lo commission kha a fair belin ka share ma se hey brand hian in an na chang hin she to lo tu na hian mo
an TLAT to LAWTLANG puya affiliation siam chu an claim to lutukin ka share ke ma bi ka nga he ka share china po advertisement a hian an kal o na advertisement a hian kal deuh sel to an extra kal le halang FOXTALE la kan lut lo kang FOXTALE lampanga kan thur bing lo kanga FOXTALE hi topic ka ran soi hon mai hey in shetho nang ni pon thlatin video kasiama content kasiam ta kan tho ho chang kala siam de cha cha almost 3 years ani to hey kum thum to ni to ni chui shem kan tho ho na hi video hianin thil hi ka review chiang thila ni chu ka soi tam boka chen khatan chun a hriat pon levek thei don lutuk thawa ma se FOXTALE hi i fakna sa siam min ti zel ani chu mesa FOXTALE oh mesa FOXTALE kha ni tok ta i fakna sa siam min ti zel ta ma se FOXTALE ka review rang renga ka soi tel sia chu in man chi ni le don lo hey mi zong zong man chi ni em ni lo em enge he mi product is sensitive tan man chi ni ngem tiang kha kan soi tel bek zel ni chu tin fragrance te lo ne ta fragrance allergy tan chon man chi lo sensitive tan chon man chi lu tuk lo te kan ti thlap ta kha kan ron she to lo FOXTALE fak na sa sia chatak ta ka mi ti zel kha hey advantage po ma disadvantage na po hang kha kan soi tel vek ta fak satlia kha kan ni lo ta ti me review satlia kha kan ni lo ta chu FOXTALE ka zona don tam be ni chu kan soi lang ve shim ma chan chu ka review hian kan soi kel tho ma se kha a thalai che kan lo ngai tha to china a boy thang na lai chu ni ta ti chuanin tun lai a FOXTALE ni kum top lama chang khan cha da na ron thak thara mi pakhatin voili ai tamba ka cha thei lawa chuan ka number phe chu min block to na hian hemi ka WhatsApp na ka phone number hi min block sa chu ma ka lo cha na sat chin tu ka wang khan block top ka cha thei to lo ka phone number hian khatia vel khai ta he phone number te address ngai chang non ngun tu kha unblock to pani chu ka kha engi asan ni ta enge te an kal phung thar engen ngai dan ti kha ka topic tu chu ni ta mo achan chu reseller kha an hlau wang ani ta reseller tam lu tu kha mi invent an khan an ti ta tin distributor ho ina an lo complain wang khan ni bok ta ni hey reseller an oma chu tiang kha tiang chu ni an lo hey sales an ti chia de zong khan lo complain na so hey ke mani te po affiliation te po in complain tho hey an sales ti che zong khan mi lo complain ta ka chu kalung oi lo to pan mani ne na kanin nial ve de na po nya ke chuan reseller po omse wholesaler heta distributor ho po omse an customer tur kha abo chuang lo an shal turang ha chuan in shal don tho hey mizo hi chu kan community hi ate te reng nen thil zwar le khatyang sum dong tamjok hi kanin hupur hlom emoni o hi ka ti chen ni chu kan hlok tur angang chu kan hlok don thowa kan re thei pha don chuang lo ti hi ngai dan hi neila hey resell phe chu ke ma ina ka veya kat lung oilo em chan chu college kal ma ni pocket money tur tuak du te kha an lo om ve chin ni chu chungte ti bai lo sham tung te acha chu ke po college ka kala in thil ka zwara sum dong in ti khan pocket money tur te ti khan ka in to ka khang tan khan khatya cha dan thar achang khan an tan cha kha har sale zwal nga thil ti kha har sale zwal don lu tu ka ni chu kha ma ani to ka pocket money tur an lo in to ka midangan vati bai chang lo chuan le hey hlep tam deuh a shal an ni chuang lo hloma khang te kha chu ngai mo chan tura ka ngai lo distributor te chuan heta LAWM in tam deuh in lan hlok tur kha chu an hlok don tho ka ti ni chu kha karu hi alo nat pui ve deuh hleka reseller hey ma ni hey pasal chungte laure re a ma ni ta tur cha na hey tal hi ka hle ve the ta kin tia ma nya lo in call ve ke te kha tan khan thil kha har sa ve ka ni chu kha an don pui lo mi le o hi ka ti china karu hi an na dewani chu khatya mi in hu phur na nun nei lu tu kha chu te ve chu adik che khatai kha affair lo ka ke po chan chu mania po complain ka donga tinge hetian ron ti tlata do to ki ate po du chen du to ka tam kan cha theya an mani lo na fek tur tho ni anga tinge hetian an phalo hi an ron ti hial ani chu mo hetia ti thei kha kan nei tlem to sia kan he kan complain ve chung po kha chu tiang wakin kalphung thal khan kalpi ve tlat to sia ma se enge an sales te a that lawa a eng lo chuanin an thak le tho chu ka renga chuanin nui za thak deuh chu ka email id ke chu he ko rin se ka cha sakna sat chin hi mo cha thiam lo ka cha sakna sa chen ta
so email ID pakhat hi ka mang top ani chu he chana tur hian ka mang top ani chu pakhat hi ka nei top ta chu thleng chuan an block ta chuan ni mina mi ron bia hemi order tu hi share ma ron tia a number mi ron thona ka share lo reng ka tia chuan email ID lui kha manga kan cancel do na atia ni chu cancel ni chu in cancel chantal ka message in shil ula ka tia kha kan shil thei lo lom a zong zong kha kan shil thei lo wa atia kan refund tu thu le kan cancel thu hi baki message in kan thon thei lo atia a reason kan share ve ngai lo ma chan chu email thar man ngai ti po an she thei nang ka tia o chu lo bele me don se lo shil le me don ya min amak ka til tu customer care in ngal ani amak ka til tu kha ke po mi ron phu chini chu an mani noya thok kan ni lo shim shim ani chu shem khami customer care le an order zong zong lo bai pui tura mi ron khei mi ron BEISEI nga ringot te kha an a entitled thlaki ka ti china engi mani chena khan le ka til tu ke ma po he da dorlian dewa an valei an product an valei ai khan chenom nu in MRP aya nyam shet a lep tur tok te a zor kha chuan an product khan shal kal de zo kan ni chu shem khang te kha an don thui lo hi ka ti china asum dong zo ke nama po han affiliation an ti top ta te ro okay ma hi chuan in FOXTALE vel hi promotion hi ka ti lo ve bok ta experience hi ka nei thui lem lo atin ka audience te hi atlang pui thuin Indian brands mang thau ma se Korean imported ang chi ho mang tam hin lo ni zok ta ka community ashan lak ka ti kha nya soitur ka nei lo lungai takini pom lungai takin ka pom ve le to acha thawe chuan in thil dang de a han lut te la khatiang lampang lo dewa khan tunla ngona ani vector hey eng collagen takngel po ngona ron ti toni fakna hian ngona chungchang o nge kan ngai dan ngona lampang hi han soi ve shim shim teu ngona hi chu a oma nyang ka ti me a chen khat hi chu ma na ngau lo tun nuwa lo ngau ta puak te po hi mu tur hi ang kat ta no ka me pain ama ro chu enge khata khan an induce enge an noi thi chu ke ni jang kan va shat pui ve si se lo ta amai ro chu ke ma a poimo ka ti chu ngauna ai chuan vun nung hi nei lang mania po kan community a chuanin ka soya vun hi nung se mar tha se ti chuan mel tha chun ni mei lom ni hi ka ti ni a chan chu ngauna kha mel tha ta viau in an vein ngai te po chu ani mei thei ani ama ro chu ani lem lova ngauna hi kan pian pui vun rong hi kan pum hi poimo ka tia ke chuan chumi ani rualin vun nung kan nei hi chuanin enge vun te hi rual se mo a color te hi in ton up tha se mai chau ngau lo se mai chau hi ngau lo se mo mar tha se chu keima audience te bi ka chuanin atlang pui thuin kumsom thum atanga kumsom nga inkar 50 plus te ponyanga anni wang hianin ke ni chuanin anti aging lampang hi kan han hoina sakhopa angau na kha chu tlem chuanin kan kalpel deuh in ka hria Nikita le nangma audience te a hi chuanin khatianga labuai tok khachun tam viau mei theya a thar ho hi miron follow thar ho emo WhatsApp group anga te po ron join thar ang ho hian la ba puya tuna ka audience nei sa hey a regular how chin how it's an bai to lo baka kan lo awareness sa veto I kan lo soi pon tiang bai lo tur a glow kha poi mo hian lo ti ve me se ni an mani lo chang veto a ha dam thak chin jok a ngo na an han tu mai chau ni lo thil dang ngo na te min zo ta mo a chung ril lam thleng sha ti har chi na nya o en kimi kan share do nel tero ni kan zo da ngo na an han ti to pi chan
hi ngầu na han ti kha har lu tu chan chu Facebook ka te ngầu na ti a thil zwar an tam lu tuk zong zong neng khan ngầu na han ti tak tak tur hian ki chu a omin ka shalo ni chu he mercury te an lo tel bel han phang te chuan an var pu kang var pa po wa se kha asai de she khat se lo ta tu ru le sia kha han soi don la han message han type do de kha rem lo chin box ya bai thak chin khan ka chu har sa ka ti be chu tak sa pum ngau na mi ron zo chin ho hi mo har ka ti be mai so te hi chu he enge mo chana skin care phang pon alo an lo nge zo lo en pi ve the ni chu ngau ni lo an mani to kan vun lo en ve ni chu yang te chu lo om the tak sa pum han ngau tum kha har sa hi ka ti chin tu ka chan nan chin chu mani skin tone aya he two shades lighter ang deuh hey mani skin tone nai thei ang bera vun enga han no ve deuh kha chu a thei ma se he ta skin tone dark ka changa he ta light ta chho kha a thei lo luk ka ti mai ke chuan baka lo tum po ni se enge mo kha an paltlang na sat khang ai lo tu ka side effect lan hun khau nge nge lo khatiang kha chu mo a hlawm lu tu ka mani in excepila kan hei chu ta chu poi mo kan moi in ti kha a to ka ti mai vun anunga hei skin tone na lo dark pon a rual nala a glow chuan a moi lu tu ka ni chu khatiang ang kha pom thiam ngai ka ti mai adik che chu mi zo hi ke ba ni alung oil lo ke ma ni skin tone alung oil lo na sa kan ni ka renga amba a bikin e payroll hey na do hun chauvel hian in aron boy puina sato pa no na fakhi an tam em boka hi a pui ka tia e youtube ade por on fak le mai te bo no na ron fak le mai te followers nga subscriber nga hin lo ni chin se mi na lo en na satin chin se pui ka til to ka e film cool an e an followers te khanin an te ka soyang followers an kai shoin he lu tu kha khan bo tin skin care ni chon ngona ti kha adi tel to chon rilu kha koi hel to mi ni chu mitinan foxtail vitamin c faktai la he ngona ni ti tai lang chon anan bo supang anan bo hu kan kha khan ni ngona ti thumal khanin rilu koi hel thai dan sia chu mo chu film khora ngai ka til to ka ka chen la pon ka soina sa he chu ma se an na zong hi chon an oi pui hi chuan kan la zom thei lo ni ti yang ngo bok hi kan la thu pui thi ni atopa chuan e ngo na lampang ka soitil khan alo thu ka soitil khan private message ha mo ngo ve do ka du te kha ka don tam bel pol ani tho ka tiang vel khan ya e a boy thla khop mai zo trong ina alo i enge huam zau tok lo po chu ani mei theng ho na kan ti khanin nge sap chong chanin brightening te mo brightening te vun en na te ti ta zok tai lang ho na an glow ve deuh ka du an ti na chuan chana no vitamin c serum ang te cream ang te po lo ni ta se khang te po khan vun kha ti nung thei lu tuk ta tun la ya enge gluta injection te ba ka a chi in chi collagen te po enga tinge ngaunan ti chan ti chuanin gluta te kha tel ta khang gluta kha I ngauna ai ma chuan vun ti en nan vun ti nun nan do nan mang na sata ka in re khan no ve ser ya vun ve ta vun kha lo eng ve ta deu ta chu nya ngauna huam chunga po chuanin ai a huam te thei thau ta ma ro chu heng kan nya kan trong dan kan trong ho sa lu tu kan trong hi ho sa vak zo lo skin care review how tak zi hi how tak dan chu tu kan trong swal ka shilang te youtube hi mo ka ti chat pe to lo chana nya vitamin c ti te nice na mai ti te ka mi zo chonga le le lu tu ka ni chu sha hey chemical in te kan han so ya sap chong if mang nem te hin te na ti ge mi zo chong i man tam lo ti me te khang kha kan translate hey kan let link vek thei lo ni chu khang song song etiran chong tui lak lo te lo om te khan sap chong han man zewa akal par chang te kha oma mi zo chong char han chong dong kha chan a chen hi zo thei lo ve china kha ti tui hi har ve ni chu chu chak chu lom kan chong ho sa lo lu tu glow po glow ringot poi mi zo chong sen vun
vun nung khan ni le top ta chon healthy skin ti don pon vun che sel vun nung kha ko le thau ta ka tiang khan I kan chunga ho sak lo na lai hi kan to na lai ni ta pakhata chonin soi fia kan du lo ta hianin sap chung te ka han bel ta sap chung mangwa kha kan ni le ta tin active ingredients sung jang ka soi video pakhata phei chon active so te chu retinol vitamin C niacinamide HA te ni ta sap chung I va wa re chon ni sa thang da chu he thil lam da na hian voi indem thei si lo o mang Lutuk si chin hi message in kan han type to pa voi khat message ka shil sa po atopa mi phone na enge aha ba hi HBH ka enge aha ba hi ro ti to me china tiang kha no ni po tiang soi do sin nei chewin ka renga ai sin na mai po nice sai mai ma se ke chu acute ka ti ka zen ni chu ni shil phi ka cha china hun hi tam jok chin sei ka tia LAWM chin jok hi ka ti ta pa chu nice sin na mai te po nice sai mai ron ti mai ta lam ol sam top ta ka tiang vel kha kan ya mo ka soi bel le du pakha chu mo ngo na chung cha khan he claimin alo private de me thia me chatam jok han he private area te ngo te an du tu ka a chen chuan he bleaching ang te khang kha he a cha lo kap ngo kha thei lo a chan chu tribal kan nia tribe vuna roi thei lo lo top don chuang lo ma se an nei pon o mang kha tia ang ngo tha chu ma se white kan ni lo vun var kan ni lo tribal kan ni na hi chu kan tribal dan anga hian kan vun rong nei zong nei hian in pom to pila za pui lo ila he kan mi pa te po han an zira ngai ka tia khang kha chu he mong ngo na te lo mi don zo chen chon mo mong ti ngo dan te hey ki he ta ngo ho nam te kha han in compare lo ila he kan pian kan lo mun sa sia kan lo ot ve re mot ta ma se kha an ni na hi in pom mangai via tribal ni na kha mi ngo kha han ni thut thei lo ni chu a har sa ve chi lu tu kan har sa chuanin ka ron sia te lo pakhat bel ka du botox filler ti te han soi zau na sa tak em surgery ang engeng mo tunai chuanin PDR in shot te po tam ta a chiu chi zok mo he tiang lampang hi enge a tha in ti nge a dei rei tak chong lo chulin ti lem lo nge a ti ve the zon po in ti lo a po le nem ti nge kha in ngai da han soi ve le to ngai dan chu inang lo noi ve the ni ti kha chan ke chu a tha ga ti he botox te po entinan mai ti chuar khamit ti zia tu ringot lo te pon ma tu na te pon migraine te ka ne migraine treatment ten mang ta de ya hei khang ate han achangkai ka ta entinan hey aging gracefully hi nam ta ni chu mi zo chongin entingen so aging gracefully ya like fine no intended to ka ta ha mi zo chu re thei let la ka ta ang kha khami age gracefully anti ang khami ang kha mi zong khanan du lo ta ni chu khata upat lenga vun hei maran na khatya te kha du te nom ta ni chu adu in ti se adu lovin ti lo se isha tha me ma se khata tak khaning thiam kha panangai ta ni chu tak chu ron soi ka tum hei enge kha expert cosmetologist na zong te hetia ang hi ke chu tuna hang ke hian ti don ta ilang ani na taka chuan I friendly in soi ta ilang mizoram ma chuang ka ti lawang ka vut heti lai lo pot mar du tai lang ka ti lawang ama ro chu I tun din hunari hi chuan ke ma chuan skincare products a chi sang atam ve lu tuk ta hemi clinical procedure kher ni lo I anoya in hoi chi ang chi anti aging products ang te po hi tuna hi chuanin an that kan mu he kan hu zau ve to viawa I ram sang siam te po chung te po chuam ha chung ina a tho zo lo chin anga kha chuanin kan nei te ani ngai chuan I nge mizoram pon lama mo ani ba India ram pon thlingin katia anga khanin khatiang tur khan ke chuanin
ก็ research จัง skin care เรียนมินชันโจตัวเราหนูอ่ะ ชันโซตัวเราหนูอ่ะมาร์พังค่ะก็เราละดูเจ้าอันนี้จวนมัวมันหัวทางเราเฮ้ยเจ๊รถเต้นที่เวดูเนี่ยกุมชมที่ประเทศกระถิ่งตัวเตียงเราเตียงแต่เฮ้ยอันนั้นเราปังนุดตุกติดตัวท่านบ่เฮ้ยตีเวลหันตุ่มปนสมรุกหนูลำได้ลำกันได้ สิ่งที่ชอบเขานี่ได้ตา ลำแข็งเยี่ยมตีปน ได้เจ๊รถเขาสู้อันนี้เป็นสิ่งที่เล่นที่เราที่เราชอบเท่าเวสเบอกเสียใจจากนั่นเองว่า cosmetology กันเจอไล่ปอยฮัน fillers ไปจู่มวยตีเล่นนั่นเต้นนาร์สยามนั่นเต้ขับไปสยามนั่นเต้อันมังอ่ะเฮ้ยอมวยอันที่ริงก็ตั้งมาสิเราอมเสียฮีอัน awareness ค่ะอมตกเราเช่นนี้จู่เอ็ดยูนั้น botox ยังเกมาตักจาน fillers สิกันเราเวเดอเช่นนี้ก็ติดจอกเช่นนี้จู่เฮ้ยจิวเราหน้าตัวระจิวเล็กเสียดัง nervous system เลยค่ะที่เล็กเฮ้ยมีส่วนพออันอมที่ nervous system อดีตเชียร์บ้าก็จิวเราหน้าตัวระจิวจวน cells ค่ะติดที่ชักเทข้างแต่ก็เราอมรู้ตัวกันนี่จู่ fillers ได้ปงงำตัวระนี่เราจู่เราอมนั่นลำปางกันนี่เนี่ยเวอร์ตัวสีแล้วว่าแล้วที่อ่ะพอเฮ้ย professional doctor อังเตเรานี่เทชันเสียอัดโดตู้จะถึงไว้ละpatient เนี่ยที่ไม่ยังที่พวกที่อันห้วยก็ที่ประคัดก็เชื่อจู่ทิ้งกลางbeautician ค่ะหัวส่วนpatient ค่ะนี่ฟิลล์ค่ะติดตัวbeautician นี่เท่าว่าเราไม่ติดค่ะที่เขาว่ามาเส้นหัวปุยเลยสิมีปุยที่พวกกันเราตัวกันเชื่อตั้งไงที่ไม่ยังที่เราแข็งเทปุยเทค่ะ side effect กันเชื่อตั้งไงที่เรากันตีด้วยเรื่องอินนั้น chemical pill เล็กปนนี่เสกันพิลมันตัวขันเอง side effect กันนี่ตีเตะเฮ้ skin care กันมันโดนปนวิตามินซีเซรั่มเรื่องว่าพวกเรามังโดนแต่ละเอง expect ตัวเอง side effect เราไงเราแต่ละเองก็ expect ตัวเขามีฮักกันนี่เชียร์เจ้าเราจวนเราก็ตี skin care ตีมอลต์พี่ออกมาเฮ้แล้วอินเชียร์เวชิมค่ะอาชาก็ตีอดีตเสียที่ส่วนนี้เขามีfacial ลำปังที่ไม่ยัง treatment ลำปังอาการกันลุดแต่ซานั่งมาเนี่ยvampire facial ที่ชาอินทิโซกับ microneedling ที่อะไรตัวเจ้าเรามินที่ค่า experience เราเนี่ยตัวมินเราที่เวทเอ็มแล้วที่เราเป็นอินเชตเท่าไงอินเชตเลี้ยงดูขานี่โดนเท่าตาคอยส่งอินทีนี้เขาที่จู่เตียงน้ำปังที่วาร์เราเวปอยตกตุกันเกี่ยมาแทนกับวาร์เปรังเกี่ยมาให้กับเซอร์เล่ก็ practice เวทจะเอาฟังคันมั่วเกี่ยมาส่วน microneedling เล่ chemical peel ที่ก็ฝักเปร่าดัง procedure ที่มาโมอินกันอินเชลล์นี่จู่ chemical peel ที่ facial ที่จู่เกี่ยมินอาจุที่ harsh เดี๋ยวตัวเราดูเฮ้ microneedling chemical peel ไม่ติ microneedling ไอส่วน vampire facial ที่เกี่ยมิน harsh ไอ vampire facial อันที่สมมติ microneedling เท่าวันยามาเสเฮ้มานิทิสันอังกันมังตาเฮ้อันนี้นะแต่ก็จวนเราจูสตัวนี้ตาเส sensitive ลุตุกเรานี่ตายละมานิทิสันกันมันคันcentrifuge อันดัตตาอาชัดจินคัดที่สันจังคันนั่นละตาค่ะเอ็ดยูนันเฮตาmicroneedling วิตามินซีโม hyaluronic acid เตอันเรามันค่ะเงี้ยเราเทปลข้าวอมตาเนี่ยจู่มาเสมานิทิสันจังละค่ะจู่allergic ค่ะอมเทเราอังตุกันนี่จู่ขมีนี่ฟังคันให้ sensitive ลุตุกให้หวาดงะลุตุกอังเตตังจวนอลัดหันอมจอกกติ microneedling ตักให้จู่ pore stand เห็นอาชากติตุกให้ทักขตาโมทันนี่ดานาไว้ขัดอังเตปอยสนิจวนติดจวน chemical ไม่ดูตาคนละเสียพังจู่อิงเราเฮ้ melasma treat นั่นปนมัง melasma แต่จู่ mesotherapy แต่เนี่ยแต่ปน treat กบเทเวกตาจวนchemical peel ตักเพยจู่ทักขตาไว้ขัดที่กติดล่างปุยมาเดวินมินวงตู้กติจู่ chemical peel เด retinol ตบกับไม้บอลน่ะสัตย์ให้รู้จุกมาเสกับไม้บอลเราปน chemical peel จู่มาเดวินกติดเท่าอังค่ะมาเสก็สวยดูจู่มานินอินอะไรที่เบริก็จู่อาจารย์จู่แกนี่จะกันzirinกันzir ชัวร์แกมานี่กันอินคุยเทียบางคันอินตีโดนจวน professional ข้างอินปันชามโดนเนี่ยอาจารย์จู่ไม้ burn ค่ะเราอมรู้ตุกันนี่จู่เขามี side effect กันเทียมเลยตัวสิแล้วว่าทิ้ง side effect ที่อังริงว่าค่ะนี่ตัวเราว่า chemical peel หลังจู่มั้งside effect ค่ะอัตุรุตัวชินเสียบ่อยตัวจะเกี่ยมานี่เท่ากันเนี่ยจู่ว่าส่วนที่เราต้องป้องนำเสียงค่ะฟูวักเราชินนี่ที่เราส่วนนี้บอกกันบอกเขาจนนะ
brands lama kan nu tanga in brands du zong kha lo ngai to la in ngai to chungin lung len thak ka ti deuh chu tlem kan se panga skincare kan ti tel vela KHANGTE skincare den ron chuak mizo brand mo LAWM from the hills ron chuak vel chho hun lai kha ngai om ka tia pia kan han dong sap sapa tin mani mizo pui nge brands ron om te kan LAWM zia kha ti me he kan in share kan LAWM pui ani kan lo LAWM em kha kan LAWM ani pon mi ron support cha em ta ton thleng kan len support ta i mà sẽ mizo mi pui te zo khan hei chu mizo siam ania a chalo nga ti khau tak lat cái nhìn cái lâu mang char char đó mizo siam an ti tak lat kha brand min kha mizo kha ni mai ta a manufacturer te chu a siam te chu anh mà ni châu ka anh chok rok chong big lo kha tiang kha ni ta i mà sẽ tu chu kan se to kha ti hun lai kha chu ni mizo siam chu ka ring lo ti kha ka review ti la ka don tam ber KHANGTE skincare le LAWM from the hills kamo ka soi fian na san ber po mizo brand ringot a ming ringot ania a brand a siam tu de chu scientist ko ti lai formulator vek tho lo man ni ti hi ka soi to mania ma se kha kan shi thiam le to chuang lo kha mizo tho tu ram ngai brands kan ngai na bel chu soi tu da wang mai the in ngai na pol pani pathum pol lo ni theita India le Korea na te po ni ta nga e indu azat chu bi thia le pathumai tamlo han soi tu zo nge soi ma sa lo in hang khel lo the a category ang khanin han soi ta ilang po khan mizo brand hi chuanin choi theilo ka ti mei ta KHANGTE skincare le LAWM from the hills te hi I ke chu an enge an genuine an rin tlak ka tia chu lo ni ta se Indian brands angin mizo kha Indian ani lo lam ni chuang lo in as a whole ang khanin soi le tai lang India ram chung anga chuanin ke chuanin wish care hi ka du em an ni po hi science backed anya I enge ke ma chuan an tha hi ka ti topa an price range nen zong ha min ol pui ban phak thei tur in enge offer te po hey buy one get one na mo 50% off den han ti ve ta kha an genuine ka ti le buk ta chuan mi imported ang chi ho shima hi chuan enge nyang du bel than tu de nei lo ani le vitamin C brand a lo thlang lon ta la eng brand ngai du chuan wi ka mang timeless himang tu em timeless hi ka la mang lo mo chu vitamin C chu misha hi misha hi shem a thok chalutuk a brightening vela pan a pricey de na we martyrdom kha cha ka ti bok chi martyrdom ka tu na hang ka mang sin ka da that ka mang ki chu expire vek to expire lo vel che che na oma ka mang man mo de wa mang yang ka om martyrdom hi cha ka ti top mo Robert to mani ngai poi mo zong eng ril ru om zong te pon yang chu mo han soi ve shim la han soi don chan kan ke ma chan poi mo ka ti chu kan budget million skincare mangina ka ti nei zong ne na lei atan hi chuan skincare apoi mo tok lo achan chu chen kha chu chung kwa chom te nu le pa te in nga na ni ve ngoi te han lo ni ve ta khami kha kan budget mil hian skincare atam tol tuka thadeu deu kan to ti po lo inang lo ta chen khatan zanga po to the chen khatan sang thum te dei to an ti chin kha lo ni theya khami kha kan budget milin hei budget milam man turin sha lo pon ke mani ka doma mil lo zo dreng theita kan reply vat lo che pon kan ya the reng so reply hun ha om don tho khami ani wang khan I nei zong kan poisa khol zong a le tan khan skincare kha he apoi mo berani lo a poi mo dang kha atam lu tuka kha kan sha renga poi mo ka ti me le step tam deuh kha angai lo simple deuh khan vun pop glow the ke chu ka ve then khata chuanin enge thil nya Nikita ron soi ang khanin mani budget mil a hi skincare te po hi kan in le hi a tha ka tia chumi piala ma chuanin hei tun la ya chuanin nazin loka kan topic lo ni bok laser te khatia ang chi sang microneedling a chi sang oya tamake phei chang ka seng lo ka ti ngai lo ema wang hianin hei hi enge ingai dan ti zona hi ka dong cho ka hydrofacial te ang chi te
keima ka ton chin ang zelin makeup ti mela enge microblading te eyelash extension ti te ke chu ka tingai vak lo ta ka brows te hi chu kan ti tir ve a oi sing nun hi all sampha hi ka ti hlo keima zo khan ma se heta enge eyelash extension ti te khatia ang vel hi chu ke chu ka tingai lo ani chu chuan hydrofacial te po ka tingai lo a chan chu regular Lutukin ina skincare products tha te nen kan ti thawa wang hang ka ti mei chin ta ma se chen kha chu ke ma ang han lo ni ve vek kher lo ta I mai enge han deep cleansing han ti tir te I salon vela te parlara te po apoi mi alo ta kha kha chu ke pon I ka du sak pui ve tu te po hi chuanin I apoi mo ka ti ta ka chu hei keima audience ho I ngai to na omreng chungin yang ka chu sunblock po in noi ngai lo te moisturizer po in noi ngai lo te an lo nia I khang ho te tan khan khongai takin I moisturizer cream mo hei hi chu thil thu mun rang an nia a sang lak me lo nia he mi le sunblock hi chu I warang u ti hi I ka soi ve du a chuan thil dang sang hei makeup ti te phei chu mi zong zong thiam chi po lo ni lo ta thiam bik ten lo om ta I khatiang kha kan ti vek kher lo ma se I skincare I lo ti ve ani po in I moisturizer le sunblock hi chu lo lo war ve lang chu ka tua chuan ka soi le du pakhat chu hei kan page te po kan ron ti ta story te post te po links te kan ron da ta olsam te inlu theina turin I WhatsApp vela te po kan da kwal ve na sata heng te hi I min lo man sak ve chin ulang links kan ron da chin te hi in mang lo ka ti na lam ni lo in lo mang to te hau te point chang khang te chang khan hin ke nin he lampang phai lampang a chang te lo che te kha kan lo nei ve chin ani chu 5% lek te mo khatia akal ve zel theina han enge khang kan lo claim te chang han products te kan lo in lei ve ta chu I review te kan lo pek thei ve pha na kha ni ta chu te chu min lo ngai hlut sak zel turin ka som bok cheu ni apoi mo top kha kan soi thawang ka te ma si soi kha ka ring ma yang ni e ka soi te no to ke chu glow ka ve chu glow kan ti hianin vun no ve deuh ka du hi an ron ti tel zel ani chu chuanin glow le no na hi ai nang lo ta thil hran de ni ta glow kan ti te po hi ni na ta chon vun hrisel vun nung healthy skin kan ti kha ni mai ta han no puak te ani lo ta chuan glass skin hi ka soi tel du boka glass skin hi a om thei lo glass skin kan ti hi om thei lo ta hi chu fake advertisement ka tia glass skin ang hi ka du ve hey Korean how in ron faka Korean how glass skin ang hi ka du ve ti hi tam chi na ni chu Korean se po hian ma se hi thil om thei ani lo chu wang chuanin thil achieve thei lo thleng thei lo tu hi ot lo angu he kan ti ka ma om thei lo tu hi po hi kan buna chat lai berin camera kan lak ta chuan tliang ve la glass skin te pawng ma se a tak taka khatiang han a glass skin tak chang vi ma camera ma lights ma te kan ron kita alo lang glow pa ni chu bel chian te chuan pores te po kan nei ve vek khami kha glass skin kha om thei lo shim shim chu lai tal chu apoi mo khatia kan enge kan mu soile soinu kan mu na zong kha oi vek tur ni lo shiat enge nei vek tum kha fu ber lo ni chu ni chuanin I hun kan lo khar don tonga kabulami hi Wendy Beauty with Wendy IG account ma lo follow chu la chuan heta Nikita Mizo skincare enthusiast ni IG page in lo follow le chu bokanga kan channel te mi lo follow mi lo subscribe mi lo support zel turin ka han som non le chawa tin kan post thlengin aniang content kan siam thlengin like le share te kha min lo wal sakram shamula ti kha kan han ngen le du bok chawa chuan atop na tak engei soi ve le du long phe soi na te no dia sa te han nei ve le ula
chu IG a min lo follow chang kan active lo chu a bikin Miss Active, Wendy nen thei chang kan active lo lu tu ka active lo lai ber kwa rin om chunga ka min lo follow ve min lo Message lo support da tu chang ka chang. message po Reply hun delete ngak. delete lo reply hun nga ka lo da chang tu te chunga hanin ge chu ui lom thu kan soi kan ngoi lom ngoi le kan WhatsApp lam community te po min support cha ma kan WhatsApp group ang te po khan engkima min lo support min lo backup cha khang zong khalom thu karon soi hey story te post te kan ei khat over bon top ta ke phe chu phur hlai chang in ti le lo anga I ka man chang te ka man chang ai ka man lo chang hi tam zo kala ni zui le ngala I khang anga te khanin tian kan story te han lo lom thiam ve thin nu to ka ron ti zero he tang ai ti hi I chu mi I ron post le hun ka lo ngai chang I ron ti te hin om china he min ti phur ve lu to ka ni chu khang an om te khanin mo chu ka LAWM Lutuk ti khamin lo share sak ulang chang kan links te ka soi to ang khanin kan links te khatia ang kan codes te khatiang te kha min lo man sak ve tlom ngai min lo man sak zel turin min lo man sak tu te le min lo man sak zel te ga ti turin kan ngen che u ke po ingai dan ka siat ma lo chuan ka tingam lo tiang chi te hi a hlu ka tia lu ngoi ngoi a lo mom ka tia chuanin I code lo chu ka hmang ngai lo tang tiang te mo a lo mom ka tia ti he hmang tam tak an om thong a ron sei lo te pon om thong a ka tiang lo hmang chang tu te rin om tak ka min lo support chang tu te le he ka ke phe chu YouTube ka ti kop ta YouTube post ka siama pe ron comment chal hi anom ni hi pat ni mi hi nom ve no ni chu ron comment chal hi tam lu tuk lo ma se comment nge thu lo po emoji ringa ron da te a hlu ka tia a lo mom ka tia tin subscriber follower te min lo support na song song khan dom thu kan soi non le bo ka ni ole to na tan zon kan hun kan lo du tok do na nga in lo chang kai pui lo HLAWKPUI nge kan BEISEI tin angai no min ti te po kan BEISEI chuanin kan hun kan lo ti top do na nga video thar kan lo post le ma chu mi lo en sak chal la mi lo like and share sak nge bok do ne tu tan zon kan du tok pho ta nga in sa vain bye bye